Hello, in lo dam tlang em? Vawiin hi 2026 May ninga zir tawp ni a ni a. Ahh ka subscriber te viewer te in zavaiin chibai vek u le. Chaw tunah hian chawhnu her a ni a. Ahh. Enge Rabakia ni hawi par ang deuh kha maw aww chu chu kan cut anga kan khawi dawn a ni cut a ngai sia maw cut tawi cut tawi bawk te a ngai sia chuan chumi hma chuan hei hi rubber kha ania a stand a stand zawng zawng te nen hian a mawi zual tawp a hei ka lo ti lang duh a nih chu mawi tawp a maw he rubber hi ka sawi thiam loh a mawi a ni tawp mai a ni. Kan ti lang vek ange aw. Umm he rubber hi maw rubber rang veri a ni a mawi lutuk a hei a dahna zawng zawng nen hian a inrem tawp a nih chu hei ahh kawt khatah hian umm pathum zel a inphun pawlh a nih chu aw mawi lutuk a chuan ahh amah hi hemi a pawt hlang hi ih eng nge. Ih a dah chhuah theih a nih chu kan ti lang leh zel ang aw. Aw hei hi rubber hi maw hei hi hemi hi a a amah hi tihfai a hemi a a stand ah hian inchhungah hian tha deuhin ti hian maw a dah leh theih a nih chu ti hian hei hi ni ta a hei hi a hemi hi kan tifai tihfai duh chuan inchhungah fel fai deuhin ti hian a hun theih a nih chu tihian lak chhuah theih vekin ka ti ta a maw hei hi. Mawi lutuk a he rubber hi duhin lo awm chuanin min lo be dawn nia a stand zawng zawng nen hian hei a inmil vel vek a nih chu hei min hrethiam mai em ti hian hei hi vawiinah nichin khan ruah kha a tam lutuk a hei hi maw a tleuh fai thei a ni chu ka la tleuh fai lo a tiang tihianin inchhungah hemi hi pot ruk ka nei a nih chu maw pathum zelin a inphun kawp a tichuan duh chuan ah ka number ah khan ka number la save lo tan maw ih whatsapp call in min lo call ang a a save tawh tan kha chuan call pangaiin ka biak theih aw whatsapp message hi chu a lo lang vak lo va a chhan chu. Kha kha inhriat kha a ngai aw. Chuan hemi rubber hi ei ka rubber te hi chu ka rawn tih lan fo kha mahse a dahna a stand te nen hianin a inmawi lutuk a ka entir chak chu anih chu maw inchhunga han hun a khawiah mawni ah han decorate nan hian a mawi duh lutuk a ni. Hemi hi rubber rang a ni a ka zawrh lai a nia maw whatsapp ah khan whatsapp call in min lo bia ang a duhin awm chuan. Min lo zawt dawn nia tin helaiah hianin fidil te pawh hi a awm a ni aw fidil hi vawiinah ruah a tam lutuk a ruah khan maw a ti rang vek a nih chu aw hei hi hei hi mawi lutuk a he thil pawh hi maw plants hi kei chu ka ngaisang fidil si maw hei ti hianin a hei tak hi chu pathum a lo awm hlauh a ni a chhan chu a eng lo a heng ho te pawh hi a man hi private ah min lo zawt dawn nia aw chuti lo chuan. Ka sawi leh sawi hnu ah sumdawng te kan awm thin avangin a man hriat nghal kha a ngai lem lo ka ti nih chu min lo be hreh lo anga tih te kha ka sawi tel duh a aw hei vawiin chu ah englo Rebecca cut pahin ka a hrang hrang ka lo ti lang dawn nih chu aw. Tichuan ruahpui van awnin pardi a lo nan nasa lutuk a maw chuan tilai hianin purple hmarcha purple kha van kawk kha hi a par lo rah nasa lutuk a chuan helai hian red lady te pawh a awm ka tih kha. Ih lady hi naktukah huanah kei pawh kung za vel phun ka tum a nih chu ahh huanah green house zawlah khan green house chu kan thiat vek tawh a ram palai lengah a ni chu zawlah hian kung za vel ka phun dawn a ni umm hei hi red lady original a nih vangin ka phun dawn a umm tih te kha ka sawi duh a tin helai hi asiatic jasmine. A ni a mawi em em mai hei hi maw. Chuan vawiin chuan Rebecca flowers hi maw Rebecca hi ih ka ka cut dawn a ni cut tawi ve zel hi a ngaih avangin hei khawi tur hi a khawina. Mahnia Guwahati ah ka kal a hei hi Guwahati kan kal khanin ka lei hemi ah hian khawi turin ka cut dawn a ni maw in lo en dawn nia aw. A lian sia maw ih chuvang chuan cut ve hi a inngai a hei hi cut ngai lo hei a tawi buk pawh hi lei theih a nih chu hi maw mawi lutuk a hei tawi buk sa a ni hei a hnah hi ka sawi ang khan hnah hi an ngah lutuk a a hnah hi then ve reng an ngai nih chu. Hnah hi tawi buk nasa lutuk a chuvang chuan hnah hi then ve reng an ngai a hei hi a nia teh chu maw a lian hi an cut dawn a ni aw mawi lutuk a maw lang fiah em aw ka hre lo va umm a mawi em a tih lan aw a mawi lutuk a hei hi kan cut ang aw. Aw hei bul khatah ti zat hi ka cut a hei in hmu mai em hei hi ka cut hmawk hmawk mai a maw umm helai mi hi ka cut a nih chu hei cut loh chuanin maw aww eng nge ka tih ang ka cut cut tawi loh kha chuan ihh. An tawi thei dawn lo a nih chu ka cut tawi a nih chu maw. Tan dah rih ang. Cut lai kha video kha ka la maw ka tia ka lo la lo va a van pawi tak mahse pawi lo ve hei hi. I ka cut na kha nia ti hian an rawn tawi sek sek a hei en en ro ti hian an la kuh mum a hei an la tam lutuk a hei maw cut tur hi tam lutuk a nih chu pot khatah hian maw chuvang chuan cut lai kan nichin khan video a lan hman loh vangin kan cut leh ang hei heta hi pot a kan khawi hi maw pot ah hian ti hianin ka khawi chhin mai mai chu tui ka la dah lo maw nikin a nalh deuhin kan khawi ang hei a mawi lutuk a maw Rabbakia par a ni a hei a tak tak a ang hei tak tak an tia a tak takin a lo awm tih ngaihna ka hre lo a nih chu maw a lo par a khami atang khan ka man chiah a nih chu a mawi zia kha maw. Hei ti hianin a tawi ka sih tawina chu ti hian a tawi buk teh hian a rawn par dawn buk deuhin a par dawn nih chu chutiang tur chuan hei pawh hi ka siam a nih chu maw hei hi maw ih chu chu a rawn par buk hunah a mawi dawn lutuk a hei hi Rebecca par dan a ni a chuanin cut ve zel a ngai tih kha hei cut flowers a nih vangin pot lianah ka dah a cut flowers a nia. Tih te kha ka rawn sawi tel duh ni chu. Hei pawh hi a hnah hi tam lutuk a hei a hnah hi paih reng an ngai a maw hei hi leiah phun theih a nih chu leiah phun a hei hi cut tur a nia hei hi pot khatah hian a par hnem dawn lutuk a hei helai mi phei chu hei in hmu mai em a mawi tawp a nih chu maw hei. Cut kha ka ui a hei hi chu tikhan la awm rih mai mai se ka tia maw chuan heti lai mi pawh hi a mawi Rebecca hi ti khawp hian a lo mawi ang tih ngaihna ka hre lo a nih chu maw mawi hi ka ti lutuk a nih chu chuan a tawi buk hlawrh hlawrh ang chi tur te pawh kha ka nei a hei hei ka cut tawhna kha a ni a chuan umm hei hi a pot a ni a tihian an lo tawi buk nalh em em mai a hei hi maw. In zau deuh a khawi chi ka ti mai a pot hi lian tha sia maw chuan ih heti lai mi pawh hi kan dah sawn lawk ang e hei hei pawh hi a te a par tur a nia hei a mawi a uk nalh deuh chi kha nia maw hei hi chuanin umm hei pawh hi chu ti tho chu nia kan chawi ang a pot hi aw. Hei heta hi in hrethiam mai em hei tian a rawn par hlawrh hlawrh a ui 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 a rih lutuk a rih lutuk hei hi ni bawk a hei hi maw lei a phun a ka dah pawh thei a chuan ahh. Umm tia pot a hun tawp pawh khan a thei a nih chu maw. Oi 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 hei hi ka cut tawhna hnu aw chuanin ka cut tawhna kha ka lo entir ang che chuanin hei a pot te deuh te pawh a awm a hei pot lian a la dah leh tur maw chuan hei. Chuanin maw hei hi ka lo cut tawhna kha ania hei hi maw hei hei artificial ah chauh maw awm ka tia hei takah lo awm a mawi lutuk a maw hei hi ah ka khawi dawn a ni chawi dawhkanah te kan dah ang a hei ti hian a mawi em em mai a maw hei hi hei a khawina hi Guwahati a ka lei kha ania mawi lutuk a maw. He khai a va lum ve. A va hahthlak ve. Eh? Aw nge. An lo phone lawk si lo che. An lo kal. Rawn chho rawh, rawn chho rawh. An lo kal ringawt a. Nia lo ka ro. Hei. Khoi tang en lo kal a. Lo ka ro. Eh, ko ro an a zawng in maw. Ai chi bai ang. Ka pangpar ka cut a, ka cut tawih in teh. Khawi turin ka tia ka cut a maw. Mal a sin. Ui lei tha hi ka nei tawh lo. Ui engtin nge siam leh dawn? Enteh maw? Dead wood vel hi a hau tak se hrem siam hi maw lei lak te hi buai thlak sia ka thu ro a lum lutuk a. A ni maw ka van lawm tak. A ni maw? Aw hei inleng ka nei laklawh a in haw leh chiah a maw chuanin hei vawiin chuanin thil tam tak ka rawn ti lang hman tawh lo va darkar khat vel kan inbe buai fel a be buai han tih lem ah hei englo ka ostrich hi a lo la awm a ostrich hi pakhat chiah ka lo la nei a maw chuan dynasty dazi hi ka lo la nei hlauh a nih chu maw hei a rawn par a va fiah lo ve fiah maw tikhan a fiah chiah ang a a mawi tawp a maw dynasty dazi hi chu a kung te hi tha tawr tawr a nia chuan helaiah hian hei dazi leh rosita chu inang lo aw. Rose anga par theuh theuh maw hei hi dazi nia chuan heta mi hi rosita ve thung a nih chu hei dazi leh rosita chu a rawng pawh in ang lo hei hi a sen lar lampang a nia hei hi a pink a nih chu maw chuan helaiah hian haliquinted awday lo par ve va va a hei. Chuanin hei hi hotspot double a nia umm chuan hei lilac mist te aw chuan ei chuan hei hi ka pangpar khawi tur cut kha a nih hi aw chuan heti lai hi pantas kan pantas te pawh hian lo par ve. Tan tawh a umm chuan ah eng ber nge ka tih lan dawn pawh ka hre tawh lo umm hetah hian pudina te pawh hi an lo duah ve tan a maw ka pudina hi hei duah hluah hluah tawh a chuan helai mi hi 3D ho te pawh hei an lo chawm tawh a nih chu hei. An tha ve hluah hluah tawh maw? Ka hralh ban ho a nih chu. Hei hei phei chu lo lian ve tawh a nih chu hei hi ka report lai ka rawn tih lan khan nia maw? Chuan heti lai hian hian vih nun zung ah em em te pawh hi an lo la awm a e khai hei report an ngai leh tawh dawn nih hi chuan helai pawh hian 3D aw. 3D ho blueberry shake ho khan nih hi aw chuan he khai awih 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 tih lan tur hi an tam ve maw helai mi pawh hi African daisy pangai mawi deuh ang chi khan nih hi aw a intar pawlh kha ka rawn status ang kha a ni a. Chuan eee kha in lo tha hluah hluah tawh lutuk a maw umm hei hi daisy nia helai mi hi saron hanging ang chi kha maw a zam chi kha uai thla chi kha ania hei tah hianin zam tir ka duh lo tiang kung anga ka siam kha maw ka rawn cut kha a nih hi hei hi a tha tawp aw. Chuan daisy te pawh hei an lo duah tha hluah hluah khawp mai heng hi cut a vih phun leh tur nia hun awl hi ka la nei thlawt lo a maw red pawm pawm te pawh buk em em hei he vawiin ruah an lo tuar nasa lutuk a hei ka red pawm pawm ho hian maw an buk nasa nia hei. Red phawm phawm a nih chu red phawm phawm chuan kan video kan duh tawk tawh ang a min lo ka channel min lo thlir sak thin tu zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a tin hei nichin lawk khan inleng ka nei Ebenezer ah veng hnuai Ebenezer kawr ami te min lo dawr a an hming pawh ka lo hre lo va ah min rawn ti chhung khat em em a kan pawl pui te anih chu aw an chungah lawmthu ka sawi an ni min lo dawr ve a tin puipui nu lei te lunglei lei te mi pawh khan min lo dawr bawk a a chungah lawmthu ka sawi a tin Manipur lam ka atang te min lo dawr a tin ah Zotlang pi ruati pawn min dawr a a chungah lawmthu ka sawi a Siaha Sarai nu ten min lo dawr bawk a bye bye vek u aw min lo duhsak tu te zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a umm leh lawkin king chilli ka lo ti lang leh lawk ang aw king chilli rah uai thuah thuah kha hei hi a mother tur ka tih kha maw hei hi. A chi chhuah tur a dah a ngai tui tak hi maw. Hei hnuai atang lo hi chuan king chilli rah hi chu a hnuaiah tih lan kher a ngai nih chu maw. A chhan chu hnuaiah hian an rah a lang chauh a nih chu hei tihian aw he khai hei phei chu rah nasa thuah thuah lutuk khatiang ang vel kha ka dinhmun a ni a ah vawiin a ka inleng te chuan green house i lo nei zim hle mai min ti a nia. Ka neih ang angah hian Lalpa ah hian ka lawm tawk a, ka neih ang ang te hmangin ka rawn sum dawng ve thin a, min lo duhsak tu, min lo dawr thin tu te zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a, dam lo te lo dam vawng vawng ula, hei Apantas lianpui buk lianpui a par chuai tawh kha maw hei tunah hian a rawn par leh dawn a kuhmum hi engzat nge awm pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawmtian ka sik zel a maw hei ka sihna hnu hi hman hei helaiah hian hei ka rawn sik a a bul tut hi hei hei tak hi hei hi ka sihna ania chuan ka sik a tihian a rawn tawi leh thin a rawn par buk nalh leh mai mai ang chu hei hi maw a kuh mum nasa lutuk a a rawn par hunah ka rawn saw leh ang aw tichuan pantas buk nalh deuh deuh te. Ah nakin lawkah chuan ka rawn ti lang leh ang a. Hei hi pantas sen lar hlawrh hlawrh kha a ni bawk a maw. Chuan heti laiah hian a sen duk te, a sen lar te, a var te, a pawl te chi hrang hrang kha tunah hian pantas a mawi deuh deuh kha a awm a. Mahse ih a awm rei ngai lo ni chu vawiinah pawh 30 vel ka hralh a. Aw min lo dawr thin tu te in zavai chungah lawmthu kan sawi nawn leh law law lawk ang a maw tichuanin ahh African daisy vih nun te mums vih nun te maw mums hi ka rawn ti lang leh lawk aw hetiang anga mums vih nun te pawh kha ka nei nih chu hei zung an lo kai chiam chiam a helaiah hian maw. A zung chu ka rawn pawt chhin tawh lo mai ang aw heng hi zung an kaih deuh vek tawh a nih chu maw a then hi rawng dang chi dang dang te an ni ve a maw a eng te a hring te a var te a nih chu maw hei hemi rawng a nih chu heng te hi maw zung an kaih tawh a ih hei ah a lang chhuak lo a ni hi an rawn kaih tawh vek a maw heng ho hi. Tichuan mums te pawh mums vih nun te pawh chu lei tur a awm tawh a nih chu leh in a. Mahsengin hei mums hi chu an par phawt lo chuan rawng kha ka hre hrang lo ta a nih chu maw. Chuvang chuan heng ho hi zung an kaih vel vek tawh a mums kha maw hei hetiang anga englo te pawh kha awm ka tih kha maw hei mawi a nia tichuan kan video kan duh tawk anga min la subscribe lo te khan min lo subscribe anga like leh comment te a theih phei chuan min lo share chhuah sak dawn nia tih te kha ka rawn sawi duh a in za vaiin zir tawp zan hman nuam vek ule.